True ngilhar Nutei kan mut hun le kan tho hun kan in hriat sak lo na po nitam avaita kan su nu zong zong ka chui ki ramo Nutei kan in biang na te ka en le ta nang ne na kan hlim lai ni te kan hlim lo lai ni te thleng hian suilung avanti leng tak em Fam ngai te po hun liamin an hnem hun an nga ka dam lai dam pui thei si lo hre om zia hi eng ti huna tak liamang mo ni tin mai hian ka thin lunga Nutei i thar renga izun ngai hi hun hian min hnem thei mo si lo. Are you sleeping? Are you sleeping, brother John? Brother John, morning bells are ringing. Morning bells are ringing. Ding dang dong, ding dang dong. Nutei hun le ni zatampo liam ma se khuarai hian min hnem zo ka van ring lo tak em ni tin hian ka ngai zual chea ka ngai ngoi ngoi che ni Nutei tu na zong mahun bei sei na min siam tu nang ma nge khan bei ton na kal san phal si lo min siam ta zoka nang ka hnai na tur kong kharzel ma la i thian te Hnena tang min kal sana wanga i hlim zok thu te i midu zong tak i ton thu te min hrila chu chuan Nutei min vantina tak em nia min unblock du lo dana hian i hlim zok ti a hriat alon. Well, MacDonald had
ilung ka tileng ve to lava iril ruwa kom ve to lava min hre chuak ve ngai to lova ni ti po ka hre chiang ta ma se kei chuan ka kalsan ve thei si lo che hi e nute ita ka ni lai khan ka hlim zo ka sin kalsan che ai hian nute engwang kherin nge ka lo ton che tinge ka lo du che ma se ka du thua ka du che in si lo tinge min tina tur ka lo ton ti in nute nangma wang hian zan mut na te hian ka van in ngai tu buai na sa thin tak em min kalsan awanga ka thinlung na hian mo nute kumtam takliam ma se ngai a oto lawang ma se heng zong zum hiron soipo ni la itan zia to don lo ti hi shareng maila engkim ti thei rong bol tu te tong trai na ai chuan zia a takin ti in pen tui mangin atop nan kalaron pe sang che ni izun phur zo lo lalmuana'N